min ngai thatu te chibai ka buk chewa min lo ngai thla chhun zom zel tur le min lo like ka min lo subscribe sak turin kan ngen masa chewa chuan tun tuma hian Arabian Nights episode somni panga na kan ngai thla hole dona episode masalama khan zangkula thina a in nam hnoi mi pali te an nun chan chho an tura an thon thu soi sang sang te kan ngai thla a tin khang an thon thu soi awanga lalpa in an nun na azwa saktak thote kan ngai thla ani kha tun tuma chuan khonbol pahni le Anis Al Jalisi chamchin kan ngai thla ve thungang Arabian Nights letling to PL liandinga Shahraza ti chuan all ro puile finger ka shiat dan chuan basora lalte zinga mire thei mangaya tla chamte laina tu akhwale tuite ngai saka a haus sakna sem china oma a ming chu Mohammed bin Sulaiman Al Zaini ania khonbol pani al muina soya fapale Al Fazal khakana fapa ania Al Fazala chu mithil phal minun tluang ania mi zongjong in an ngaina in mi fing zongjong in ama chu an bora thil thalo le swal angai theilova thil thale du om chu achoi lian thina ma se khonbol dang muin bin soya chuan mi zongjong hi angaina lo veka thil thapo adu lovin harsat na bul ani ber mai miten Al Fazal bin khakana an ngaina tluk zetin muin bin soya chu an hua a nikhat chu lal Mohammed bin Sulaiman Al Zaini chuan a khonbol Al Fazala chu akova anena chia hlo nula mel thatak piannal tak le chet zedu om tak ka du e atia akai zaweng tu te chuan chutiang nula chu rang ka chak tang katlang sing khat aya tlem chuan mu tura om lawang antia lal chuan asum wong tu nena chuan Al Fazal bin khakana nena hian dinar sing khat pero atia sumwong tu chuan lal thu ang chuan atia khonbol po chu dorpui lama akalta a lal chuan thupek siamin rangka chak tang katlang sang khat manchin chunglam chia hlo nula chu khonbol hnelna entir phot lova shat lo turin atita buka chutiang tak chuan sumdong reng rengin chia hlo nula an leidon reng rengin khonbol ma a chuan an vakal puita zia chungzinga pakhat ma chu khonbol chuan thlantlak atilova ni enge mozat nuwa chuan sumdong pakhat alo kala kapu ithil du har satak mai kha atopa chuan ka hmuta e atia khonbol chuan ka hnena ron shruai ro atia nula thuam hnunal deuh mai inbel pian ken ngil zai fitnga asang nitbeng lian tak le mengdum kalmai muisen hiam biang tai tek kongfek mongbor wong lai zing thlifim angmaya ongai thlak nuam aron shruaya khonbol chuan mel tha ati em ema azwar tu hnena chuan hei engzaman nge ti ina zota ani chuan dinar sing khatman ania ma se anei tu chuan a ar sa eral zozai te awain in tele ama zertir tu hnena thuam hnohlan zozai te kha a poisa chuan a khu zo hau lawang ti thuwa soi henula hian horop moya zia dan te athiama thumal tawbul asia a thu che dik te athiam boka dan le shaiba ka sa khotlang puite asia a damdoi lam le rimoi tum te po athiam atia khonbol chuan apu ron shwai ro atia aron shwai nak chuan apu chu Persian mi chorche zet mai naktuk lam dai tong tur chau mulukol angmaya lukol bangchim tur anga der thong hi alo ni a khonbol chuan he chia hlo nula hi lal hnena dinar sing khatin ishal phalim ti ina zota Persian mi chuan hoi hom takin engma donglo po in lal hnena chuan hlanila kati om tak ani ang atia ti chuan poisa chu an chiara anin pek fel chuan Persian mi chuan kapu soidu ka nei ve asin atia khonbol chuan soi thwai ro khai atia Persian mi chuan ka ngai dan chuan nula hi vo in chulal hnena shruai su kong hlataka akal hlim hlotani a boruak danglam han hipta ka chuan a mel te po in adanglam pha dewa I ina ni somvel kolla ani dan turpa nga ya a mel alo that chhuwa le huna hamam in bualna a bualin thuam hna tha in I thuamanga lal hnena I shruayanga itana thadon nia atia
khonbol chuan Persian mi thu chu a oya nula chu a ina a hruaya pindan hrang ruat sakin adu apiang peturin chhia hlo a cha a khonbol al fazala chuan fapa mel thadeu mai ania khonbol chuan nula hnena chuan ka fanu kan lalpa ta na ka leiche inia ka ina hian ka fapa mei chelaka chuan om hleilu tuk mai chen om khoveng nula zong zong po khwai khem lova chhuah nei hau lo a oma chu wangin inveng fim khurla email mu tirin I olo shia tirlik su angche atia nula po chuan ole atia chutiang chuan anin chhuah santa a chuta tanga ni enge moza ta chuan nula chu chhia hlo nula hovin an buala thuam hnunal takin a in thuama a mel te chu alo thale ta zual hle a chumi hnu chuan khonbol nu pui hne na chuan akala chibaya wabuka khonbol nu pui chuan Anis Al Jalis kanin bualna chu anuamem atia nula chuan nuamti renge I omve lo ti chawani atia chumi hnu chuan in nei tu nu chuan a chhia hlo me che ho hne na chuan tiro u I in bualang u kanin bual khat to e atia anin bual ta hloma chuti hlan chuan Anis Al Jalisi omna pindan chu chhia hlo nula pahni inan venga an pi chuan tuma lu tir su ang che u atia chutia pindana nula te an thut lai tak chuan khonbol fapa Nur Aldin Alia chu alo kala anule mei chedang te omna chu aron zota nula te chuan anin bual ti inan lo changa Anis Al Jalisin Nur Aldin Alia o an shiat chuan aril ru in o alaka film khur tur khopa khonbol in min han ti ta khial tlangwal chu han mu ila ka mu ve chak mangi atia te chuan a thowa kongkhara avada ka Nur Aldin Alia mel thlawang lai ang maya du om chu awa muwa aril ruwa lata ema tlangwal po chuan aron mel ve chia boka mangaina khura an tlulut dun chu anita der mai Nur Aldin Alia chu nula pahni hnen lama chuan akala avin ta chiama anni chu hlavin an kal kianga hlataka anding ta a Anis Al Jalisi pindan kong khar lama chuan vakalin ahonga nanghi emni katana kapa in nula alei chu avatia ani chuan ni e ti inalo changa chuta zong akwa ina fopa nula po chuan ngonga akwa a athuam hnote chu aphel saka chhia hlo nula pahni ero khachu nula pindana Nur Aldin Alia lut an mu chuan na sat takin an awa chuwang chuan Nur Aldin Alia chuan poya khoi fel chuan atlan cheta a khonbol nu puin nula aw thoma shia chuan a inbual na hmuna changin man mo takin alo tlana engthil nge omta aron ti a chhia hlo nula te chuan kanpu Nur Aldin kha alo luta min benga kan tlan chhia a Anis Al Jalisi pindana lutin anin ko a engtin nge an omtak zel kan shelova kan awa kan lo tlana ni an ti a chu thu a shia chuan in nei tu nu chuan Anis Al Jalisi hne na chuan enge thil omdan ti ina zota Anis Al Jalisi chuan kapi ka thut lai khan tlangwal mel thade walo kala katan kapa in aleiche emni min tia ke in o ti in kalo changa chu vele chuan min pom tamai ani ati a in nei tu no chuan a pom chau ringot chemo atile a Anis Al Jalis chuan pom ringot nang ati a khonbol nu pui chuan khoi chezet lo che chuan akal san lo chemo ati a Nur Aldina pa chuan afapa chu athat du mayang ti an hlau thona wangin khonbol nu puile achia hlo me che ho zong zong chu an chapta a chutia an tra lai chuan khonbol chu alo ho a anu pui hne na chuan thil omzia azota ani chuan ka shila piang chengun takangai thla in ingai to angti min tiam zet ro ati a khonbol chuan ka ngai thla ange ati veta a te chuan a fa pathil ti chu ashila thil omzia shia chuan khonbol chuan a thuam hno apot thlera a hnar te po a thi zoi zoi thlengina chuma a khabe hmul te po apot chil thot thota anu pui chuan mani le mani zong in thatlul su amantur dinner sing khat chu kape meyang che atlo ti a khonbol chuan a poisa lam thu ka ngai to alo nun na chungchang ani ka ngai to ani ati a anu pui chuan engati mo ati a khonbol chuan englai po a kan that lo na tur du tu almuin bin so ya son he thu hi alo shia chuan lalpa hne na akalanga ati chuan sharaza ti chuan khofing chata mu a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan
sharaza ti chuan a thon thu soi chu soi chun zom le in olal ro pui ka hriat dan chuan khonbol chuan anupui hne na englai po a kan that lo na du tu almuin bin soya son he thu hi alo hriat chuan lalpa hne na akalanga i khonbol nangma du saktu ni chi a ingai khan I hne na tangin dinar sing khat ala a chia lo nula mel thata ka leya ma se a mela mu chuan tha atita ema afa pahne na lalpa ai chuan nangini phuzo ke neiro ati a afa pa chuan aneya anula thiang hlimna po a khoi chhia a tuna a ina a ommek ati anga lalpa chuan thil omzia hria in mi zong zong nui zabur kaloni anga katan dam chana om to lawang ati a anupui chuan he thil hi kanin chung khura thlengani a tuma hria tir lo maila I chung thu chu pathian kuta da in ani po ina chan chuak don chenia thil lo om tur po hrevek tu chuan thil om dan tur chu angai to mayang ati a khonbol chu zuno khat ape a ani po a hlauna le a thin rim na chu alo re ve ta a khonbol te nu pachung thu chu chutiang chu ani lai chuan an fapa nur aldin alia chuan athil swal ti awang chuan shemna ato a hlawa pangpar huana ni lengina oma zana amut muna alo kir le chawa jingkhowar ma ina thowa huana bok chuan atom le a chutiang chuan anu le pa hne na a mel lan tir hau lovin thlani chunga oma atopa chuan anu chuan a pasal hne na chuan kalalpa nula le kan fapa hi kan hlo ve ve mai don emni hetianga thila omzel chuan kan hne na ta hi ala tlan bo mayang ati a khonbol chuan enge kan ti ta kang ati a anupui chuan zan ina alo ho le hun lo changla alo ho chuan lo man betla lo ti thayang che chuta ke in karon chananga inin remanga nula hi anupuya kan nei tir don nia anula po ina du hle hi nula man po ka peyang che ati a ti chuan chomi zan chuan khonbol chu ameng tarenga afapa alo ho chuan alo mana a keu thluwa a shok shrui cha tumni om fashanin a thing thit beta ma se anupui chu afapa chan tur chuan alo tlan thuaya a pasal hne na chuan engtia ti nge itum ti ina zota ani chuan alu hi ka thruai bungang chu ka ti mai ati a afapa chuan ka thi hi chu ti takin itan a holam ani mo ti ina zota chutia anti ta ka chuan apa mit tui chu alo farta zoi zoya afapa hne na chuan ka fapa kanun na le ka chuan ber thil hlo hi engtin nge ka tan thil ho mai mai ani theyang ati a nur aldina chuan kapa la phwa tu khan engtin nge ati kha hum swal kalo dai po in min ngai damla mi fing chuan mi swal laka akhonga ina a hlip ngai si lo melma chuan chanchhiat berlai po in mun chung nunga thu po asoi che thin si a ti ani kha ati a khonbol chuan a fapa chu apoma ka ngai dama che ati a chuta ka fapa anis al jalisi hi thatakin dor ni la chu inhena po ka petur che asin ati a nur aldina chuan kapa engtin nge thatakin ka dor chuanang ati a apa chuan nupui dang nei san su la mei nei san su la shal hek su angche ati a nur aldina chuan kapa chutiang thil diklo chu ka ti khum hau lawang ati a chutianga in tiam ta ka chuan nur aldina chuan anis al jalisi chu nupuya aneya kumkhat zet an kho saduna lulpa po chuan nula chungchang chu a thengil zui ve tamaya almuina po in lallaka nur aldina patlak tlumzia angai to in engma asoilang ngam talawa kumkhat zet chu tianga an omnu chuan al fazala chu nikhat chu van tlang bol ina a in buala a in bual zo lo chuak chu thli in a chema shitlang achara a shitlang chu khosika alo changa khumbetin anata hiala anat na chu azwal zel ta ka chuan afapa chu akova ka fapa mishing chan hi zong tlem te ani a chan tur tok po rel fel savik ani a top na ni po mitinin an ma chon vek tur ani ngai pathian chu chi la anis al jalisi laka I omdan tura ka shil che khavung tlatang che ti thu mai lo hi chu itana hnutchia tur che engma dang ka nei love ati a nur aldina chuan kapa nang tluk phak che hi tunge omang nang anga ming thang le mi te fakhlo an om hleinem mi te po initan hian tong traina an hlan fowasin ati a al fazala chuan ka fapa pathian chuan min ngai na thiamang ti ka be se ve ngot mai ani ati a chumi zo chuan cholna ram lampanin aliam ta a thi thu chuan chung ko beng a thlenga
lalber po in athi thu alo sia a mi te chu an trap chu a school no pang chenin alpha zala chu an suna te chuan a vuina chu Nur Aldin Ali a chuan abwa saya khon bol te lal kai zaweng tu te million le michal lang te an lo pung khoma an zinga chuan khon bol al muin bin soi po atel ve a Nur Aldin Ali chuan apa chuna satakina suna mitui tam tak asenga ni khat chu akong khar chu an ron ki ka awa hon chuan apa thian te zinga pakhat alo nia a inleng chuan kalalpa nang ang fapa nu chia tu hi chu athilove tun male tun nuwa lal tipo ipa thi dan ba khian an thilove kalalpa ali lungai na chu nu chonla lim takin omro khai atia ti chuan Nur Aldin a chuan a inleng kom na pindan kong khar te chu hongle in a inleng kom na man ruwa te chu a phor chuak le ta a thian te khomin a chia hlo nula te a ko chuaka sumdong fapa som lai mai som khomin zu le sa an tlan ni tin tamaya a thian te chu thil pek hlu tak takin a vur boka ni khat chu a chia hlo ho tu lo kala kalalpa Nur Aldin fim khur lo taka mangral tu chuan pachiat na ama chona ni anti thin kha ishilovem ni ti in film khur turin a shila ma se Nur Aldin Ali chuan a chia hlo thu chungai du lovin nang ka chia hlo ho tu pa tuk thuan ei tur ka nei chung chuan zanria chhum tur thu a min ti buai ma ta che ati a chia hlo chuan chuti tur mo atia Nur Aldin Ali chuan ni e chuti tur chu ani ati khuma achia hlorin om tak po chuan engma asoi zui du talawa Nur Aldin Ali ero chuan achian ten hei chu avamoi vele anti apiang chu kapiang che atita zel maya chutiang chuan kum khat chung te mek mai chu an khosa a zinga roi pui an che a tlaya roi pui an che le a zanlaya an che le zela chutini tin chu ani tangot maya ni khat chu an omna pindan kung khar chu mi pakhatina ron ki ka Nur Aldinan avahon nak chuan achia hlo ho tu pa chu alo dinga kapu ka hlau ang nge in thil alo thlengta ati a Nur Aldin Ali chuan engchungi lo thlengta ti ina zota achia hlo chuan ka kuta poisa sen po a ta hau lo mai hi heta hi isum le pai nei za zia na te kasum mandan le kalak lo na te zong zong zia na a ome ati a Nur Aldina en thlatura achian te zinga mi pakhat kalve chu alet le wata achian dang te hena chuan Nur Aldinan poisa pakhat ma anei to lo thu chu avasoya Nur Aldina lo kir le po chu a mela durvek to a chuti lai chuan achian te zinga pakhat chuan kalalpa vo in chu ka ho ma mai te ang ati a Nur Aldina chuan engte zia a ho iwadu ma te thut ve ati a achian pa chuan kanupuin nawa nei dona ka omlo chu a fel lawang engtin nge omta ka va enange atia chuta midanga loading le a kalalpa ka unaw pa fapa sertan ni ania ka ho ma mai te ang aron ti vele a chutiang chuan chuan lam che sang sang siamina chian te chu an ho fai ta veka Nur Aldin Ali chuan Anis Al Jalisi chu akova kadin mun hi asia em atia ani chuan sia e kalalpa ma se I chian te laka in khoral ini awangin engma ka soingam lawani atia Nur Aldina chuan Anis Al Jalis ka chian te som nen ka nei zong zong chu kan general ta a re thei bak beraka omlai hian atua ma in min thla thlam ka ringlo atia ani chuan chete po in an tan puile du hleilawang che atia Nur Aldina chuan khonge an hena kalin an khonga ina ka vadil te rengang sumdon bul tan na le re theilu tuklawa kan khosak theina tur chu kadil chuak thei che kang chumo atia ti chuan a thowa achian som te hnen lam chu apanta a achian te zinga pakhat ina chuan avakala kong khara vakika chalo nula ina lo chona Nur Aldin Ali chuan ipu hena chuan vakalin kong kharon kik tu hi Nur Aldin Ali ani ti shilla ichia hlo chuan chibai abuk che a izangai na thilpek anga ke ti invasil te ati a nula chuan apu hena chu thu chu avathlena ma se apu chuan vakir le la kapu chu ina a omlo ti invasil ro alo ti vin ta hlor maya chia hlo nula chuan chu tiang chuan avashila Nur Aldin Ali chuan hemi shing hian kho engza na chang a shelawani po in midang chu hetianga zak theilo hi an nilawang chu ati a
ti chuan a thian dang hne na akala ma se a ma ang bok chuan an lo nar le ta a Nur Aldin a chuan e khai thil omzia shefia tur chuan an vaya en fia vek an ngai ani hi atu emotalin ka harsat lai hian min tan pui du ma na ati a ti chuan a thian som te chu atlo chuak veka an zinga tu ma chuan an kongkhar an hon sak du lova chang thempo an lo e pui du heklo ti chuan a chia hlo nulak kol nen lama chuan a hole a ani chuan kha chete po in an tan pui du lawang chekati ani lom ni alo ti a Nur Aldin ali chuan amak zo zai ngot mai an zinga pakhat po min sia angin an om du lova an mel min mu tir du po an om heklo ati a Anis Al Jali se chuan kalalpa pathianin engemaw angai to sakma zong che chuan in chung bungrua belte thleng te hi hral mai ro ati a ti chuan bungrua chu an hral tanta a ma se atopa chuan anin hral fai ta veka engtin nge kan ti le ta kang ati a Anis Al Jali se chuan kalalpa dorpuya min shwaila min hral to mai ro ipa khan dinar sing khatin min leya vanei thlak takin chutiang za chuan min la hral thei mai theya ala inremati chuan kan la intong le mai theya sin ati a Anis Al Jali se tel lova khosak chu harsa ti hle ma se tingaina dang a omsi lawa wangin bianga mitui luang zoi zoi chungin achia hlo nu chu dorpuya a hruaita a lilam tu hna chuan hei ka chia hlo nula hi ato thei ang berin han hral te le ati a lilam tu chuan hei chu Anis Al Jali si ipa in kanhena tanga dinar sing khata a leikha animo ati a Nur Aldin chuan ani thu ashila ti chuan lilam tu chu sumdong ho zinga chuan a kalkwala nam sang sang te chu an lo thlen kim anga ka chuta an auta a o nang ni sumdong poisa nei mi te u apuma piang hi khokherra ani lova athlona piang hi balhla ani heklo asena piang hi sati ani lova awara piang hi athau po ani heklova a uka piang hi theipil sakpo ani heklo heta hi lunglu angmaya du om meichia kaneya engza inge lilam na bulka tandon antia sumdong zinga pakhat chuan dinar sangli le zanga in bultan ro aloti a chutianga bultan chuan alilam ta a chuti lai tak mai chuan khonbol almuin bin soi kha dorpuya chuan a local ve a Nur Aldin a mela mu chuan hepa hian engi ati chia hlo nula label atum emne chule ati a awan nai chuan Anis Al Jali si mel a mu a e khai hepa hian poisa anei to lova a chia hlo nula a shalani hi voin zet chu awanuam kher vele ati a ti chuan lilam tu chu akova he meichia hi ka chia hlo atan ka du e engza nge an chan na ati a lilam tu chuan abultan na atan dinar sangli le zanga ani ati a almuina chuan dinar sangli le zanga chuan ka change ati a sho sang anata wangle anun ron ema wangin sumdong dangte chuan an chang ve ngam talawa midangin an chan ve ngam tak lawa chuan almuina chuan lilam tu chu engtizia akhatia ding renge ini dinar sangli le zanga chuan kalak min phal sakla dinar zanga chu ita ani mai dona lom ati a lilam tu ero chuan Nur Aldin hne na pana kapu ichia lo chu engma lova itiral don ti na ani mai kan minun rong almuin bin soya hian cheng sangli zanga in a chang tlat maya midang an chang ngam ve to silova he chia lo nula hi ita ani ti asia ani nge yang aman na pek tlak ngal chi chuan a tha ani ve maya ma se ati dan thin pa nga ya ati chuan poisa pek na tur che lekha a pe ang che a ma se a pe tu tur che hne na chuan engma pesu ti in lekha dangin atlan khalanga I thina piangin kan pe thuayang che anti veze anga inin topa khunge I poisa lak theina lekha chumin han enti ro anti anga I phor vele an pot thleranga I chia hlo nula manchu engma itel lo mayang ati a Nur Aldin chuan chuti engtia ti turnge ni angti ina zota lilam tu chuan ka thui oi don chuan hetiang hian ti la itana tha ang dorpui lun laya ichia lo nu nen kan din lain I lo kalanga meichia chu iman lokanga chortlak lo nu ka thutiam ka vondu awang chawin chia lo zorna dorpuya hiang ka hruai che a lilam tu ho po nangma hral chakin anji hut hut mayang ka ti reng kha
ti pa in i beng shepanga chutia iti chuan khonbol le mipuite po in i thutiam i hlen du wang mai maya ron hruai emo an ti mayang che chu ati dan thaberani ati a ti chuan leilam tu chuan a kalsan ngala dorpui lun laia chuan chhia hlo nu chu akaya khonbol nena chuan kapu heta hi anei tu po a ome avati a chuti lai chuan nur aldin alia chu alo kala leilam tu meiche kai lai chu kai sangin abeng shepa i zaklom ni nang lak lo nu ka intiam to awang chawin dor puya ka hruai thleng che a chu wangin tlan ho rangla min ti boi to su ka shalna man che hi chuti takin ka momo emni nang ai thlo chuan ka in chung bung ro po in man aman zok dai ati ta chiam maya almui nan chu tiang thil an mu chuan nur aldin hena chuan thlok boro shal turemo leitur emo dangila neyem alo ti a nur aldin chuan han soi sak shrep mai hi adua ma se sumdong ho chu aza ve deuh si a nur aldin chuan mi te hena chuan hei kan thu chu in shia a anun ron zia po in shia e ati a khonbol chuan nangni chu omlo ula kati hlum nga lang anti a mi te mit meng chuan i du tokin ngai saro tu man kan chan lawang ti mit meng hian nur aldina chu an mela thudang soi to lovin nur aldina chuan khonbol chu asakur zina tengin a hnuk thla a leya a pai thlopa an kiang maya chuan leiro chan siam na tur chir diak le bu pol dai koina khur a oma chuta chuan almuina chu atla a nur aldina chuan a bo zuya atum zot maya aha achum saka wangin almuina khabe multe chu asen nuau to a khonbol veng tu chhia hlo som zet omte chuan chutianga an pu omta chu puitumin an ngun nam fong an han vuana masi an kianga sumdong ding tele a en tu te chuan in pu hi khonbol ani a pakhat hi khonbol fapa ani a engtika emo anin biak that le tika chuan lo in rol ve hi intan a tha hau lawang in ti swal pala in pu hi in vi chuan in vai hian thi dan hre om berin in thimayang chuwangin intan in rol lo a him berang an lo ti a chutianga lo in rol ve tur an dan be tak tlatawang chuan du to ka nur aldinan khonbol a soi sak nu chuan nur aldina chuan a me cheron hruai chu a hruaya an hole ta dai maya almuina po chu a ho ve ngala a thuam hno te chu rong chi thuma achuaka chirdu makaya thisen akaya bel lei rong po akai boka chutianga athom no rong chi hran nuai maya han mu chuan alung oilo ema lalpa tuk ver zona avadinga olal ro pui hei mi in kapuina satak mayin an soye avati a ti chuan lalma a an shruaya lal chuan hetianga ti tu che hi tunge ni ati a khonbol chuan kalalpa kachunga thil thleng hi chu rin om taka I rong bola nangma mangai tu che chunga chuan a thleng thei vekang ati a lalpa chuan iza omle za omlo hi ka za omna shil tu ani theya rang takin hetianga ti tu che hi min han shil te ati a khonbol chuan kalalpa voina hian chu chhum tu tur chhia hlo nula leiturin dor puya kakala nula mel thatak mai atluka mel tha ka mu ngai reng lo ka va mu a lalpa ta na leitumin lelam tu chu ka va pana ani chuan al fazal bin khakana fapa alia chhia hlo nu ani e hun enge medical ta a khan chhia hlo leinan lalpa chuan al fazal chu dinar sing khata pe a ma se lalpe phal lovin afa apeta hlau zoka apa alo thi ta ka chuan afa pa chu re thei bak berina oma a inte a huan tele thil dang zong a shala chuta meichhia chu shalturin dorpuya aron shwaya lilam tu kuta anu chhia a anin hlan chhong zela a poisa in dinar sangli le zanga a thlen chuan khonge kan lalpa tan ka lei sakte angkati a ti chuan nur aldin hena chuan kafapa dinar sangli le zanga in min leitir mai ro kati a ani chuan min han en angren rona nang mel chebor bang pa inena zong ka shal lawang atita a ke chuan katana leitur po kani lawa lalpa ta na leitur kani zo ke kati a chu thu a hriat vele chuan ke putar mai hi ka sakora tang chuan min hnuk thla a akut tum le akut pha mangin hetia min mu ang khop hian min ngai sata a heng thil zong hi itana chhia hlo nula le ka tum wang chawani atita a leya buk khupin khonbol chu atapa a in thing ta chiama lalpa in chu tiang thil an mu chuan mingo sal somli zet mai
ral thuam nena in thuam sa vek ama veng tu te hne na chuan khakana fapa ina chuan vakal ula vapot thiat ula khakana fapa nur aldin po chu meichia nen chuan hnung khir chungin ron hruai ro u atita a lalpa kai zaweng tu te zinga chuan tunma a al fazala chia hlo alam aldin sanjara alo omvea lalin chu tiang thu a soya sia chuan poyati a lal mitir te an chua ma chuan sakora alona nur aldina in lampan chuan thei to pina tlanta a phung thludewa han in chibai po omlovin kapu nulanen hian tlan bo rang ro u in o na tur thang almuinan akama in o vai chuan ati hlumang cheu nangma ni beiturin lalpa chuan ngun nam king mi somli aron tira in natma in tlan bo turin ka shil du chewani ati a sanjara chuan a ipte a zena rangka chaktang katlang somli a phor chuaka nur aldina hna chuan pek pa in kapu heng hi izin na a chuan I keng don nia ma se tu na chuan hei hi ka nei to ka ni a min she thiam ani ang chu ati a thil omzia chu nur aldina po in anis al jali si chu ashila khopuya tang chuan an tlan chuaka luipui kam an va thlenga chuta chuan kalmai in peisa ading long an va mu a long ho tu pa chuan ti tur tul nei emo theihngil nei emo chuan rang takin ti thuai ro se kan kalani ngal mai ti in alo aw lo lawa an kal chep to ti chuan nur aldina chuan captain khoilam nge in pandon atia ani chuan muanna in pui baghdad ati lai chuan sharaza ti chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati topa azan somthum le parukna a chuan sharaza ti chuan olal ro pui kashia dan chuan long captain in muanna in baghdad ati chuan nur aldin ali le anis al jali si chu longa chuan an chuang veta a ti chuan long chu thla neya thlok ve ni mai om hian atol chuak ta duaya theito pachakina kalta zela anni lam chu tianga an omlai chuan nur aldina in ron tura lalveng tu ho kal kha chuan in an va thlen chuan kongkharan chu chia a an luta a in chung mun tin mun tang an dap nuwa po nur aldina chu an zong mu zo lova ti chuan a in chu an rama lal hnena an thil ton chu an va thlena lal chuan an omna tur mun zong dap chuak vek ro alo ti a sipai te po chu lal thupek zom chuan an chuak ta a khonbol almuina ve thung kha chu lalin choi moina korfual apek nu in lama a ho a lal chuan ko thlera chuan hetiang hian a puan tir boka mi tu po al fazal bin khaka na fapa nur aldin aliya omna shia a lal hne na shil chuan choi moina korfual le rangka chaktang katlang sang khat a hlo anga a omna shia a soidu lo emo lo thukro emo apiang chuan achunga shem na le nat na lo thleng ang chu atwar thungang ti in mitin mai chu nur aldin aliya zong chuan an phe huaya ma se a chanchin an shelova an muzo heklo chuti lai chuan ani chu achia hlo nula nen chuan him takin baghdad an thlenga baghdad an thlen chuan long ho tu pa chuan hei baghdad khopui chu kan thlengta a classic khovot vin po aken telvurn tenen akal bo to a pangpar par a hunin khifi matle a luite tuipo alung tileng tok leka alwan dem hi ati a te chuan nur aldin ale achia hlo nu chuan long ho tu pa chu dinar nga an pe a an kalsana an van ne siamin thui lote an kal nu chuan huan fai tak maya enkol huan lu na tur kong khar pon lama thut chol na tur thut thleng inda akhat to ka tui in tur thiang hlim bur in khai alo oma chu huan chunglam chu rai ruang kuangina inzar hlia pa huan kong khar chu alo in kala nur aldina chuan achia hlo nu hna chuan he mun chu mun nuam tak ani hile ati a achia hlo nu chuan kalalpa he thut thlenga hian thu ila ichol hadam te ang ati a te chuan thut thlenga chuan an thu a thlifimin a chem heu boka an lo mu hilta a chu huan chu lomna huan ti a vo ani a chuta chuan nomchen na lal in le milem in a oma avai chuan lal harun al rashid ta ani aril ruha changa achol hadam nana asiamani a chulal in chuan tukver somriat aneya khonwar khaina somriat anei boka a khonwar khaina te chu rangka chaka cheimoi ani chu hmuna lalalu chang chuan tukver te chu a hontira pindan te ati enga
azuno dom pui Ishak bin Ibrahim anen chia hlo nula te zai an ngai thlachina chutianga a oma aril ruhana te alo kian nu chuan a hole thin chu huan enkol tu Sheikh Ibrahim chu atar to hle a achang chuan mi then khatin huan chu an bi in a chunga lu te an tum thina chutianga an ti vai chuan a thin rim thei hle thina a thin rim na chu chel takin atwar fan fana tumkhat ero chulal hna thil om dan chu asoya lal chuan I phalna lova huan chunga lo lut reng reng chu idu angin lo shem zel ro atia chu mini tak chuan Sheikh Ibrahim chu huan pona awak chuaka alo kirle chuan huan kong kharbul mayami pahni lo mu chu a hmuwa a enga chuan khonge lalin thu nei na min pe boka midangin huan chunga lu an sim hlau theina tur khopin kan ngai sati ang atia te chuan theipil sakna a hloi fila vuak shep tumin a zakaw zok khopina tina mase chuti lai tak chuan aril ruwa Ibrahim andin mun shelovin I vumai donem ni zinwak mi khwa wangin helai mun aron shwai thlen po anne mai theasin an mai khu na han hong photte ti ngai to na alo luta ti chuan an mai khu na puan chu an hlima an mela mu chuan mel tha ati hleya vuak phalchi ni in a shetalova an mai chu a khu le a nur aldina ke chu shiakin azut ta zoka chutia ake azut ta ka chuan nur aldina chu alo hara putar za takin ake azut ti a hmu chuan a thu chuaka Sheikh Ibrahim kut chu a fopa putar chuan ka fapa khoilam mi nge ini le ati a ani chuan kapu keini pahni hi chu mi khwal mai kan ni atia amit tuya tla zoi zoya Sheikh Ibrahim chuan ka fapa zol nei chuan mi khwal hna za omna ape ti isya ang chu thola he hwan hi ithin lung tilom tur le ti thlamwang turin han thlir velte atia nur aldina chuan he hwan hi tu tangi ni ti ina zota Sheikh Ibrahim chuan kan chung ko ro ka khomani e ka fapa ti ina changa chutia ati na chanpo an ril runom nan le hwan chunga an lu du nan ani nur aldina chuan lom thu ashila achia lo nu nen chuan hwan chunga chuan an han luta chu hwan zet chu aro pui nge mai alu na kong khar chu pindan ro pui tak mai chunglam ang hian akul pupa in chunga le banga chuan grape rong chi sang sang azam vela grape sen mi te chu lunghu sen ang main ara sen hler hlera adum chi te chu thing thami ang main adum ke hliau hloma apia le dewa chuan zong dai kal ang main thing a to in khokher chiata achena malina ra a achena borin ara boka savate takte te in moi takin zayan rema zan savate chuan o chi sang sang an chua o thum dewa shaman oma asin deule tliang dewa sham an omboka achen chu lungai om takte pu in an shama theikung che sang sang adinga achen chu amalina dinga achena ding thianga theite che sang sang te chu ra che sang sang in ra a achena mama achena ki kiawa theimu che sang sang te chu it tak main ara siaw siawa par thei che sang sang te chu aparvul chu ka na ringot po chu che sang sang a oma na mor then khata chuan dai ni om tak abok nel nela Sheikh Ibrahim chuan nur aldina te pani chu huan in lama ashwaya khonwar te chi in tukver te an honga Sheikh Ibrahim chuan eitura hluya puar el evin an eya cho an ei kham chuan nur aldina chuan Sheikh Ibrahim chu ei khama kam han thuana tur in tur lam chi ikol lovem ni atia Sheikh chuan tuivot tui tak mayaron chopa mase nur aldina chuan hei zong ka soi ang chu anilo alo ti a zu emni idu ti ina zota nur aldina chuan ni chi e ati a Sheikh Ibrahim chuan ala zara ngei sham sham kalo tumasin kumsom pathum chung zet chu kalo khoi to lova zu in mi te athor tu te ashal tu le apai pon tu reng reng chu zol nein an chia alo veksi a ati a nur aldina chuan ati dang ka shilang che solai sabeng tung chunga son chuangin he dinar khatle dirham ni hi keng tala zudori thlen huna mi lo kali mu masak ber nena he dirham ni hi nangin nei tala dinar khat hian zu mi va leila sabeng tung phura hian handa te tila ti chuan in heklovanga ilei heklovanga ishal heklovanga ipai pon heklovanga zol nei an chia chu ichunga atla ve don lo nia ati a Sheikh Ibrahim chuan nui chungin
ka fapa nang ang reng renga fing kala mungai lo ka ti I oka chungai thla ka vanuam em ati a Nur Aldina soi ang chuan ati a Nur Aldina chuan tuna zong keini pani chu izara eya in mai tur kan ni ta e kan mamo ang chu min ngai to sakzel mai te ati a Sheikh Ibrahim chuan ka fapa hi ka hlui thei tok che u ani e ti khan lut ula in mamo ang chu lam khom mai te u in du tok bak a omang ti in lalber man tur bungro che khom na pindan chu a hon saka pindana chuan Nur Aldina chu aluta bungbel che sang sang rang ka chakle tang karwa asiama lo om tek maya rokpuya ti ema amamu ang chula chuakin zu chu athli a Sheikh Ibrahim chuan theite pangpar te le nimrim tuite aron la a an laka tangina in thiar filima asangina thu a Nur Aldina te pani chuan zu chu an ina an in zela an in tam tak de nu chuan an lo rui chana an bianga lo tayin an mitmenga phela an sam chhol lenga tal buai chana Sheikh Ibrahim chuan aril ru in engtizia a asang daya kan thu chu ni mo engwangin nge an kianga hian ka thut ve mai lowang hetiang khopa thut pui du om pani kianga hian engtika te lul nge ka thut le ang ati a ti chuan a vatnaya Nur Aldina chuan kapu local nai te khai ti in a lo soma nowa thlikhata Sheikh ne na chuan a pe a ingi a ante reng han ti chin ve te ati a ani chuan kumsom pathum chung zet chu ka in thiar filim to a hetiang hi ka tingai reng lo alo ti a Nur Aldin ali chuan athil ti lai chu thengil ni om takin no chu atla ka rui talutuk ni om takin chuata chuan alet ta dera Anis Al Jalisi chuan Sheikh Ibrahim alam chu a hoya oi Sheikh Ibrahim ka pasal chu heti hi ania ati a Sheikh chuan engti ziange ni ta ti ina zota ani chuan a heti zia mai a ina amu hil zuya no dom pui tur le zai hlim pui tur nei reng lovin min nu chia zia mai ati a Sheikh chuan avazia lo em ati a Anis Al Jalisi chuan no chu ala a kanun na chalin I in ve ngei turani ka thin na tur hi don ve ta che ati a ti chuan Sheikh chuan no chu adoma a inzova Anis Al Jalisi chuan adanga thlikhat le a apele a kapu hei I in tur no khat chu ala ome ati a ani chuan ka in thei to love ka in to khatok ro se ati a ma se Anis Al Jalisi chuan tingai na danga omlo I in ngei turani ati a te chuan Sheikh chuan no chu ala a in zo le ta veka Anis Al Jalisi chuan ano thum na tur a thlit saka Sheikh Ibrahiman a in don mek lai chuan Nur Aldin Ali chu alo thu chhuaka Shahraza de chuan khofing chata mu a thon thu soi chu ati topa azan somthum pasari na a chuan Shahraza de chuan soizom le in olal ropui ka shiat dan chuan Nur Aldin chu alo thu chhuaka Sheikh Ibrahim engtizia ta nge ni le tun maya khan no ka hlan chi a ma se hetiang hi kumsom pathum chung zet chu ka tingai ta lo ti in min hnial kha ani si a ati a Sheikh chuan ala mingin ke ya swal ani ozong lo min nur lui tlatani kha ati a Nur Aldina chu anuya an thu hole tamaya ma se me chia chuan pasal bengbula chuan kalalpa zu hi in mia ala in turin ti ve mia alola thilnui zat thlak deuh mai ka enti rang che ati a ti chuan mei chia chuan Nur Aldina no chu a thlit sak zela Nur Aldina po in a mei che no chu a thlit sak ve zel boka enge mo chen nuwa chuan Sheikh Ibrahim chuan hei kanin kum khom dan hi awamak ngai em ele in tura mani chau in ngai to mi chu pathianin an chia alo ngai inga tinge min thlit ve lo in khosak dan hi engi a omzia ati a chutia ati ta ka chuan anni chu tlutop top khopin an nuya in tur chu an pe ve a zan rei tak thlengin an in hota a chuta me chia chuan Sheikh Ibrahim iphal chuan khonwar pakhat hi kalo chi ang chu ati a ani chuan chita che ma se pakhat aya tam chu chi su ang che ati a mei chia chu athowa khonwar pakhat a chit nuwa khonwar chu amal malina chi a somriat chu achikim taveka Nur Aldina chuan Sheikh Ibrahim kalaka hian eng angin nge I in phalve khonwar pakhat hi kachi ve theyangim ati a ani chuan pakhat chu chita che ma se minti buai zui to su ati a
e chuan Nur al-Din chu athova khonwar chu achikim ve ta veka alo eng takula sheikh chuan nangni pahnih hi karin ain in kol shrong atiringota athova tukver zong zong chu ahong veka athule a hlachang an chamin an beng cheng ta hle maya chumi zan kher chuan lalpa chu apindan pakhat tukvera thla eng chimina thu a athutna tukvera tang chuan tikris lui puipo alanga luituya chuan lalhuana in eng kul chu athla alanga amu vele chuan Jafara han kote u atingala asoizo rwal chuan lalma a chuan Jafara chu alo langa lal chuan khonbol lak lo pa engma min shil lovin Baghdad khopui hi kanena tangin ilo optama yemni alo ti a Jafara chuan engthunge I soitak mai alo ti a nalpa chuan Baghdad khopui hi min chu sakani silo chuan milem ina khonwar ti halin a omlowanga atuk verte po a in hong hek lowang lalna hi min chu sakani silo chuan tunge chu tianga tingam tamai ati a Jafara chuan hlaule khur chungin tunge milem ina khonwar te chu an chi a tuk verte an hong ti shil che ti ina zot ve thunga lal chuan helaya hian local la han en ve te ati a Jafaran huan lam an hoinak chuan alo eng vek mai ti amu a aveng tu inama thu in alo ti aniang ti aring meya mani in chan him tumin rin omna ho tu pa chulkar kalta khan Sheikh Ibrahim Khan ka hnena kapu Jafar nangle rin omna ho tu pa damlai hian ka fati sertan ka du ani ati a enge imamo ka tia ani chuan alom na chu lalhuana kan siam theinan lalpa hnena mindil sakro atia kein ifate ser chu tanla lalpa chu kalo shilange kati a akal le ta a kalo shil theingil che ani ati a lal chuan thil pahni iti dik lawani pakhatna a chuan min shil lawa pahni na a chuan adu ang thil I pelo inena asoina chan chu poisa tlem tala I tan puya be seya engma I pelova keila min shil heklo ati a Jafara chuan rin omna ho tu pa ka theingil hlawani ati a lalpa chuan kapile putele min thla tu te thlan lung ming chalin ka soye anena lo chuan zan in hun hi ka mang hau lawang misa khomi tak ania rin nalama rwal u te akomin sa khothila zin khothong te akom nge china tuna po chung ho nen chuan an kho manga an tong china chuan he khovela le khovel lo la tura po thil tha min thlen mai theya sin ka kalve chuan an tan po ahlokin Sheikh Ibrahim tan po alom hle turania ati a Jafara chuan mang ang takin rin omna ho tu pa zan hi azui ral lam to ani a an chin don mek to velang ati a lalpa chuan apuilo kawakal nge yanga yani ati tatlata ti chuan lalpa chuan Jafara le masrura ashwaya sumdong anga in cheidang lamin lal in chu an chwa sana huanan thlen ma lo chu komkara an kalta a huanan va thlen chuan akong khara lo in honga lalpa chuan makti tak hian Jafar enta che ati dan ngai lo tupin Sheikh Ibrahim chuan kong khar po in honga anu chhia hi ati a te chuan huana chuan an luta lalpa chuan Jafar an manin min mu ma in an mani mu ka du e rin na lama mi phan chang deuh te mel po mu ka du reng mai ma se an thom ka vashelovin ala ming an lamri po ka vashelo em ati a an hoi vela an kianga chuan khokher kung lian tak mai alo oma lalpa chuan Jafar hnena chuan he thinga hian kalon ti ang heta tang hian tukver chu alang chiang alom ati a te chuan thinga chuan alona tukver zona omin inchung lam chiang takin a mu theita a inchunga chuan nula le tlangwal thlachuak hlim ang maya du oma mu a an kianga chuan Sheikh Ibrahim po nodom chungina oma Ibrahim chuan mel thatnalal fanu rimoi tel lowazu inzong aman hla love ati a lalin chu tiang thila mu chuan a thin rimin a maya chuar nong nonga thinga tang chuan alo chuka a khon bol hena chuan Jafar sakhomi vesi hetianga khosa hi kala mungai love he thinga hian lon la han en vete ati a lalina tirawang chuan Jafara chu thinga chuna lon veta a Nur al-Din le nula chu amu a Sheikh Ibrahim po nodom chungina mu boka anni chu lal chuan ati hlum ngei aringa rin omna ho tu pa chuan Jafar ala pathianin dan thiang hlim pona dan te sep min lo siam saka
in chei dang lampo min lo phal sak hi chu alom omut mai song mi te so engtiti a helaya kapindana lo lut nge nia tungi lu tir ti ka hre cha ka ni ma se tlangwal le nula so anwa mel thakir em vele ati a lalpa bok chuan Jafar tukver zon thinga son lon ve ve ila an khosak dan so a hmunom em mai I thlir te ang ati a te chuan thinga chuan an lona an thlir ta a chutia an thlir lai chuan Sheikh Ibrahim a chuan nula zu ka ina karil ruha akyang ta huai mai ma se chingtang rimoi tel lo chuan anuam zo tak tak lo ani ati a Anis Al Jali se chuan Sheikh Ibrahim rimoi tumna man ruwa engema chu neila kan hlimna chu akim le zwal tur ati a chuta zong Sheikh Ibrahim chu athowa akal boluka reilote a lo lang le in lal zuno dom puichin abu ishaka chingchang aron phora lal chuan a muna chang chuan henula hi azai thiam lo vai chuan ka khai hlum vek ang chewa azai thiam vial chuan ka ngai dam vek ang cheu ati a Jafara chuan zai thiam lo hlo se ka ti mange alo ti peka lal chuan enga mo ati a Jafara chuan min khai hlum vek chuan somi te nen son kan ho don ti na ani mai alom ati a lalpa chu anui hok hoka chutia anin biak chung chuan nula chuan chingtang chu a her dika moi deuh mai hian atuma azai ta a lalpa chuan khai o Jafar chutiang reng renga zai moi chu kala hrengai lo ka ti anti a Jafar chuan lalpa thinrim po are to mai lo mo ati ve thunga lalpa chuan ka thinrim po are ta e ti ina changa thinga tang chuan an chuka lalpa chuan valu ve a nula zai so munle muna ngai thla ka ni ka du ati a Jafara chuan lalpa ivalu ve vai chuan Sheikh Ibrahim thla phang lu tuk so athi thei mayang ati si a lalpa chuan min shia theilo na tur engthile mokan ngai to atulani ati a te chuan ati dan tur ngai to chungin tigris lui pui lama ankala chuta chuan sangaman tu lendeng mek anwa mu a hemi ma dai hian lalhuan in nuaya sangaman tu te thom hilal chuan a hria a Sheikh Ibrahim chu kovin chulai muna chuan lenden reng reng khap turin a shila Sheikh Ibrahim chuan a khap ta renga ma se chu mi zan tak mai chuan sangaman tu karima chuan lalhuan kongkhar in hong chu mu in aveng tu in thla da lai a chu a len lo denga adeng tan chau ti chuan lal chuan ama ina vapana karim ti ina vakova sangaman tu chuan lal mela mu chuan a hlawa a khur zoi zoia rin omna ho tu pa ithupek ka oi lo wang ani love re thein le shok chon tur tam lua ta wangin ka ti mai ani ati ngal mok moka lalpa chuan ka mingin handeng le te ati a karima chuan alian chu andeng le a fim khur taka an nu chwa chuan sanga chi sang sang a nuk chwa ka lal chu alom hle a karim ithwam no phel ro ati a karima chuan a thwam no twal ta puan mun tam taka in bel thwa mai akara ran nung te po wak sup sup chu a phela adiar khim kum thum zet a thin phar to lo pon che nang khai a mu thei ang ang a bel kai bel zel thin po chu a phela lalpa po chuan a thwam no mai mo puana siam moi tak tak chu a phela sangaman tu hena chuan in bel ro atia ani po in sangaman tu thwam no che tak mai chu a in bela a mai chu a thei ang angina khu boka sangaman tu hena chuan tikhan ilenden chu chunzom le to ro le atia ani chu alom em ema chutia anin biak chung zong chuan karima thuam no a shik om chu lo wak chuakin lalpa vuna chuan an ron waka lalpa chuan akut ding le vein ataksa chu a hiatin adap ta roi roi maya sangaman tu I thuam no a hian shiksha avatam em vele ati a ani chuan kalalpa atira chuan a hre om du lutuk ma se cholkar khat ral nu chuan enga ma ingai bik lawang ati mai se a lalpa chu anuya I thuam no hi chu tiang chen chen ka in bel pe iringem ni ati a sangaman tu chuan zaklawila chu thil soi chak deuh mai ka nei ati a lalpa chuan han soite ati a sangaman tu chuan orin omna ho tu pa sangaman dan zerve a eizon narin om tak manga mani shoklo itumani chuan I thuam no nen khan I in me khopalom ati a lalpa chu anui hok hoka sangaman tu chu akalbo ta a lalpa chuan sangabom chu akhaya achunga nimna ada nil niala Jafara nian lam chu apanta a Jafara chuan sangaman tu karima emo aloti a karim enga tingi hita I local
zan ina hian lal chu huana a oma a hmu vai che chuan inun na chu arala ni mai ati a lalpa chu anui ta hok hoka Jafar po chuan lalpa chu hre chuak le in kapu nang ma ini mo ati a lalpa chuan ni e Jafar nang ka khon bol meu pu in min hai the chuan Sheikh Ibrahim a rui to le ngal chuan min shedon hau lawani ti achiange heta hiang kalau kir le ma lo chu lo omang che ati a ke chuan lalpa chu in lama chuan akala kongkhar chu dim takina vakika Nur Aldina chuan Sheikh Ibrahim tuin emo kongkhara ron kike ati a Sheikh chuan tunge ni anti a lalpa chuan Sheikh Ibrahim keima kani e ti ina changa Sheikh chuan tunge ini ati a lalpa chuan sangaman tu karima kani roi the ni omin kalausia a sangha karon ken che ani atui hnai hlom khop mai ati a sanga thu a soita ka chuan Nur Aldina le nula chu an lom khopa Sheikh ne na chuan kapu kongkhar chu hongla a sangha chu run lak tirte anti a Sheikh Ibrahim chuan kongkhar chu a honga sangaman tu in cheya in chei chuan lalpa chu alo luta chibaya ron buk hloma Sheikh Ibrahim chuan lotil vete thianpa khunge i sangha chu ilo enti ang ati a lalpa chuan a sangha khai chu an entira a then chu alo la in per au awa nula chuan e khai hei chu sangha tui nai tak zong ani hi hankang min phei ila chu ati a Sheikh Ibrahim chuan isoidike antipota lalpa hne na chuan sangaman tu ingatinge i sangha hi kan min savika iron ken lo wakang minla i local le don nia ati a lalpa chuan idu ange yin kati ang kakang minanga karon lale ange ati a anni chuan vafim khurang che an hanti zui shama lalpa chu achhuaka Jafar hne na chuan avakala Jafar sangha hi kan min sa thlapin an du ani avati a Jafar chuan min thla tu te thlan lung chalin ka soye keima nge in ka wakang te ang ati a ke chuan huan pu ina chuan a luta bol hlo mu ang chu la kho mina kanga akan zo chuan chang el na in a choi pheya huana thei min tla a chhar thei ang chu charin a hlui tel boka te chuan Nur Aldina le nula le Sheikh Ibrahim chuan an eya an ei kham chuan an kutte an sila lalpa ni na chuan Nur Aldina chuan sanghaman tu zan in zong itilom khop mai ati a ipte azena sanjaran tangka ape ka tangkhan dinar thum aphura sangaman tu min shethiamla tunma kara theiluat ma te khachuan lo in sia ila I harsat na a tepo kan pui thei deuh tur chi ania he ka nei tok hi chumin pomsak aniang chu ati a tangka chulal pa hne na chuan a pe a ani po chuan a ipte a akhunga nula zai ngai thak acha ka wanga chung thil zong zong chu ti ani angin Nur Aldina hne na chuan lalpa chuan thil phal takin thil pek min pe a ma se I thil phal na chu bo zuin ka shia ta tan nula hi zai tir turin ka nge na che ati a Nur Aldina chuan Anis Al Jalis ani tak he sangaman tu hian izaya ngai thachak buka hanzai te le ati a nula chuan chingtang chu ala a an her dika azai ta a azairian shia chuan lalpa chuan omnga ina a hremang lova amoi tilutuk chuan e khai avamoi kher em ati a Nur Aldina chuan sanghaman tu henula zai hi moi iti ani mo ati a lalpa chuan te reng mai ti ina changa Nur Aldina chuan inena ka peyang che mithil phalin ka pek to chu kalakir ngai lova ka inchhir hek lawang ati a korfual ala a sangaman tu chu a hak tira nula nen chuan kalngal mai turin a in siam ta a ma se nula chuan kalalpa min mang tha lovini kal mai don em ni idu le kalla ma se kamang tha che a kadin mun hi ka shil ve phot che chu ngak ta che ati a te chuan a zai ta a in mangai te in chen na thu chu hla ina sa a azai zo chuan Nur Aldina chuan hla bukin lo chang le ta an hla thu te a hria chuan lal chuan chumi te pahni chu angai na ta em ema Nur Aldina hne na chuan kalalpa nula hian in hena tanga kalbo adu lo ni omin a hla a khana sa a enge ni in chan chin ni ya enge thil om dan chia hi ati a Nur Aldina chuan sangaman tu he nula ne na kan chan chin hi mak tak mai ani a chin chhia na tha phei chuan chin chhia in om se a fim khur thiam te ta na fim khur na tham tur mu le ati a lalpa chuan in chan chin chumin han shil ve phal lom ni itan pu a hlok mai theya sin ati a Nur Aldina chuan kan chan chin chu a thu in nge ka shilang che a hla in ati a
lalpa chuan thu hi zong a sei thin em maya hla hi atoi thei deuh thina a thazo kang atia ti chuan Nur Aldin a chuan hla in an chanchin chu asata a pa thi atanga alo re thei chho dan te a chia hlo nula ne na an om dan le anula shal hial ngai khop a re thei dan te anin suala a in an chil chiat sak tak dan te an tlan chiat dan zong zong te le anula ne na anin then chuan aril runat dan tur zong zong te chu asa chuak ta veka a zai zo chuan lalpa chuan kalalpa Nur Aldin in chanchin chu chip chiar zokin min han shilte atia te chuan abula tanga atop thlengin a shilta a soi zo chuan lalpa chuan tuna hian khoilam nge panin tum atia Nur Aldin a chuan he khovel ramzau tak hi ala ta vekani a du na lama kan kal to mayang chu atia lalpa chuan lalpa Mohammed bin Sulaiman Al-Zaini hena chuan lekha ka zia sakang chi a chiar huna chuan atina hau lawang che chuti lai chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ropui ka shia dan chuan lalpa chuan Nur Aldin a hna chuan lalpa Mohammed bin Sulaiman Al-Zaini hna chuan lekha ka zia sakang chi a chiar huna chuan atina hau lawang che ati Nur Aldin chuan wai lal hna le khaziak thei sanghaman tu an om ngaim ni chutiang ani thei ngai lo ati lalpa chuan isoi chu adi khop mai ani nen chuan school khata kan kal thina ama kai shwai tu kani thina lom skula kan kal nu chuan van nei na ina bo lal alonia ke yero chu ala pathianin minda niama sanghaman tu atan minda engma kadil ngai lova ma seni tin hian ka du zong thil chi sang khat po dil ila minti sakzel thawang ati Nur Aldin a po chuan a that chu hanziak te le ati te chuan lalpa chuan le khazia na a in chopa hetiang hian a ziak ta za ngai the ala pathian mingin hele kha hi kalal ram chunga rorel tura kada lal Mohammed bin Sulaiman Al-Zaini hena Al Madiya fapa Harun Al Rashid chuan a ziak ani hele khakeng tu hi khonbol Fazal bin khakka na fapa Nur Aldin Ali ani inhen lo thlen vele ilal na chu akuta lo hlanang che ka thupe khi bo che hau lo la thamwan na in ompui chero se ti in lekha chu Nur Aldin a ape ani chuana fopa adiar khima zial nanin achuak ta ngala Nur Aldin a chanchin chu chuti chunita se Sheikh Ibrahim ve thung chuan lalpa chu a en angren rona sanghaman tu rokrai lo bermai sanghatlem te dirham ni khatman lik iron kinga dinar thumut I mulet le nula le zelpo chani tumamo atia lalin chu thu a sha chuan a autuara an kianga lo biru ring masrura chu alo che chuaka Sheikh Ibrahim chu aron beya Jafar po khan huan enkol tu tirchia dang tirin lal thuam no pa ngai alo walak tira chung thuam no te chu lal aron hlan boka lal chuana sanghaman tu thuam chu hlipin alal thuam chu a in bela chuti lai chon Sheikh Ibrahim chu thut thlenga athua sanghaman tu lala lo changle ta chu a en renga angai na shelovina tina se ase to maya kamu mangi mo ka harle ati mai maya lal chuan Sheikh Ibrahim enge I omdan hi ti ina zota chuta zong arui chu alo har fema lalma a chona bok khupa ngai damadila lal chuana ngai dama Anis Al Jalisi po chu khopuya shwailu turin thu ape a chen na turangai to sak ngala chiahlo ama enkol tu ape boka anena chuan ipasal po basora lal ni turin kan tir meka engkim ti theina rem ti chuan alal korrolin nangpo kan tir pheidon chenia atia chuti lai chuan Nur Aldin Ali chu basora athen ma lo chu akal zela awa thlen chuan lal ina aluta ring takina awa a auri chu shia in lal chuan akova ani chuan bokhupin chibai abuka ale khaken chu ape rin omna ho tupa thuziak a mu chuan lal chuan voi thum a folpa ala thule rin omna ho tupa thu chu ka zome ati te chuan dan shemi te kovin anung zui te akhoma aro rel na chu Nur Aldin akuta hlan mai atum lai tak chuan Al Muin bin Soi a local ve lalpa chuan rin omna ho tupa lekha chu an pe ani chuan a chiar zo chuan a pot thlera aka no lutin a chial som veka a chak chuak le ta lal chuan thin rim takin mai che chuan
engtiti a khatia ti nge ini chule ati a almuina chuan lalpa he mihring hian rin omna ho tu pa emo a khon bol emo a mu phalek lowang mirok rai lo setana chia hlo misual rin omna ho tu pa le khaziak mu a ama ta na hlok na tura man tum tu mai ani hi rin omna ho tu pa chuan alal le khaziak na pa ngai le ti dan phung pa ngai lo chuan ilalna a hne na hlan tur hian aron zia khau lawanga a pindan ngak tu emo a khon bol emo kuta lo chuan hetiang le kha hi a thon hek lawang hepa hi chu ama chawin a lo kala rin omna ho tu pa thu ani thei ngai lawang ani hau lawang ani lo chiang lutuk ati ta chiam maya lalpa chuan engtin nge kan ti ta kang ati a almuina chuan ka kuta da la ama hi chu kalo seng hoyanga bagdad khopuya lalkai zaweng tu hena thil om zia wa zot chiang la asoi hi adik chuan lekha pa ngai chu anron thonanga alo dik lo palwai chuan hepa hi ka ngai sana sakhopang ati a lalina khon bol thu soi an shia chuan isoi ang chuni ang miang ati a nur aldina chu almuina chuan a chen na ina ashwaya a chhia hlo te chuna satakina vuak tira nur aldina chu athidang ta hiala chuta akeya chuan kolrit tak abun tira tan ina akhunga aveng tu hena chuan hemi hi rip chhong noi bera da ula chhunzan zomin lo ngai sate u ati a tangveng tu chuan ole ati a nur aldina chu tan ina akhunga kong akal khuma ma se nur aldina kol thlunna te chu ati thola a thutna turin puan phokle savunte a pha saka ngil nei takin a en kol ta hlawa almuina ero chuan an mitang voturin ni tin a shil tir thunga ma se tangveng tu chuan ni somli chung chu avadu haulo ani somli le pakhatna a chuan rin omna ho tu pa chuan lal hnena thilpek aron thona lalin chu thila mu chuan a lom hleya a khon bol te chu chumi chungchanga chuan a bia a anzinga pakhat chuan he thilpek hilal thar ta na ati ani mai theya sin ati a almuina chuan alo thlentir khan lo that ngali la thatur ati a lalpo chuan e khai chu isoya ama kan lakul ring mai ti ka she chuak thar le ta tan ina chuan vakalla ron shwai te alu ka lo tanange ati a almuina chuan ole atia chuta ka kalpa in heti hian ka tlang awang fazal khakka na fapa nur aldina lu tanlai mudu chu lal ina local ro u ti in ti chuan ka thin laina adamanga ka mel ma thin lung ka chhun ke ti na ani ang ati a lalpa chuan idu ang angin ti ro ati a lom takin khon bol almuina chu akal ta a asoi ang chuan an sipai ho tulal ber chu tlang aw turina shila mi in tlang aw thom an shia chuan lungai nan chap chua chu a school no pangte takte te tele dorkai te thleng chuan she oman tia an chapa chen khat thung chuan alu an tan lai en na tur an mundu an thlanga a chen chuan tan ina tanga an shwai chhuana a zuive an tumboka khonbol le aveng tu shwai mi som te chuan tan inan va thlenga tangveng tu kutai ta chuan kapu tunge inzon ti ina lo zota khonbol chuan kan mi hnai sai lo pa khamin han pete ati a ma se tangveng tu chuan ka vuna salu tuka she omati ina lungai ngang mai ati a ti chuan tan in chhunga avaluta nur aldina thuam no fai thatak tak chu a hli saka thuam no bul hlo tak takina thuama khonbol hena chuan avashwaya nur aldinan khonbol mela mu chuan a mel ma un ber mai kha ani ti ashia a tap chungin he khovela hian him taka omin I in ngai ani mo pathian chuan amadu ang thlapin ro rel thin ti shero ati a khonbol chuan ali chutiang thu mai mayamin soi thai chu itumani mo voina hian basora mi puite mange ya ingong hi tan kan tuma ithuron zong kan ngai thalul lowang ati a nur aldina chu sabeng tung zin pha lo chunga achuan tira den hlum nga lo lo mai turani te an tinwala nur aldina ma a chuan hetiang hi lalti der tum tu te chantur chu ani reng ani ti in an outir zela ti chuan alutan na mun tur lal in an shwai thlenga lutan tu chuan kapu keizong chhia hlo ti tura an ti ang ti tu mai kani a enge muhlen chhuwa du thil inei chuan min shilla kaloti sakang che tuna chuan tukveralal pa lo da chhuwa hun chawani kan nga to ati a nur aldina chuan ading le vei an thleka adin mun chau zia chu hla ina chama a hla chaman han shia chuan mi te chu an tap chu a mi pakhat phei chuan
tui intir tumin tui aron la a ma se khonbol chuan akuta tangin no apen buak saka Nur Aldin alu tan thuai tur chuan ngun nam keng tu chu a hril tora ngun nam keng tu chuan Nur Aldin amit chu atwama mi te chu an phun murmura chuti lai tak chuan hlataka hian vaivut alo khuchuk chuka lalpa chuan so enge ni va ente u ati a almuina ero chuan hepa ngong tan chhum photang atia lalpa ero chuan enge ni te reng ti kan en photang ati ve thunga chu vaivut khu chu rin omna ho tu pa khon bol Jafar le a ho teron pal khuk ani a thil om dan chu hetiang hi ani ni som thum chung chu Nur Aldina chungchang emo ngai to alovin rin omna ho tu pa chu a oma tuma in engma an soi heklo ma se zan khat chu Anis Al Jalisi pindan akal pel lain a chap thoma sia a pindana avalu chuan ani chuan buk khupin chibaya lo buka lalpa chuan tunge ini ti ina zota ani chuan alian inena apek ta ka khakani choimoina korfual nen anena min shwai tura min tiam kha ti puitling thei to la ka du ani hei mut mulovin ni som thum chung chu ka omta ati a ta chuan lal chuan Jafar akova Jafar Nur Aldina chanchin hi ni som thum chung zet chu kan shetalova basora lalpa hian alo ti hlum tamaya ni chu ka ring hau lo na in achunga thil thalo ti tu chu kamingai nat berpo ni se min thla tu ti thlan lung chalin ka met hlum nge yang tundar kara hian basora lampan chuan chuakla ka unau lal Mohammed bin Sulaiman Al Zaini ya chanchin le Nur Aldin Aliya chanchin min shilang che konga atul ba ka rei thang vai chuan ingong ka tanang lal nena chuan Nur Aldin Aliya chanchin chu va soila ka le khaziak nena ka tir tak dan po shilla ka shil anga anti lo chuan lal pa le khonbol Al Muin bin Soi kha engti zong pu in heta ron shwayang che ati a chutiang thu keng chuan Jafar chu alo kalani a alo thlen chuan mi pui phumur mur chu a hmuwa a chhana zota anni chuan Nur Aldin ati hlum turani thu chu an shila chu vele chuan lal nena akala chibaya buka akal chan le rin omna ho tu pa thuken tir te chu a shila Nur Aldin chu diklo takati hlum ani chuan amo phur tu chu ti hlum ve tur ani thu te a shila lal le a khon bol chu pindana ko lutin Nur Aldin ali chu a chhuwa tira Mohammed bin Sulaiman alal thutlenga a thuttira chumi hnu chuan Jafar chu dan pa ngai angin basora a ni thum ala chama ani lina a chuan Nur Aldina chuan rin omna ho tu pa mel mu po achak to alom ati a Jafar chuan Mohammed bin Sulaiman hena chuan zin turin in peila jing tong China soizo a Baghdad lam kan pandon nia ati a an tong tai zo chuan Almuin bin Soi tenen chuan an chuaka ani po athil ti to a chuan a inchir ema Nur Aldin le Jafar chu sakor in ngeng rialin an kala Baghdad an thlen malo chu an peng hau lova Baghdad an va thlen chuan lalpa hena Nur Aldin thi te uzia te chu an shila lalpa chuan hengun nam hilala email mapa ngong hi fikro le ati a Nur Aldin chuan almuina chu apana ani chuan kanu min shin vedan angin ka khosa a nangpo inu shin dan anga che ini don phut chuan ka ngong hi fik mai ro ati a chu thu a hria chuan Nur Aldin chuan a ngun nam chu apaya rin omna ho tu pa a thu in min hne der mai ati a lalpa chuan chuti ani le nang chuan ti lo mai ro ati a masrura hna chuan a ngong kha han fik te ati a masrura chuan a ngun namin almuina ngong chu a fik ta muka lalpa chuan Nur Aldin hna chuan idu du mindil ro le ati a ani chuan basora lal ni hi katana tul love email mupha a oma irong bol hi ani ka du ni ati a lalpa chuan a thana sa ani chu ati a nula Anis Al Jalisi kha akova an pani chuan do sak takin a en kola Baghdata alal in pakhat chu alwa tira an thlatin hlo turte siam sakin Nur Aldin Ali chu anodom puya arwata thina in Nur Aldin Aliya ashrai malo chu rin omna ho tu pa kianga chuan hlim takin a umta a Shahraza ti chuan ma se he thon thu hi sumdong pakhat le afate thon thu ai chuan amak zo khau lo ati a lalpa chuan chu chu engtin nge alo ti a episode le a sumdong pakhat le afate thon thu hi kron ti chuak le don ya